tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain chibai le vek ule ton chum video a chuan movie mu nom le chibai tak mai ataka thil thleng be chana siam ni bok The Haunting House in Connecticut ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilaw nei liang umyang amasa in he movie hi kumsang khazakwa samriat pasari kuma Connecticut United States sa ataka thil thleng be chana siam ni in arab thak le chi bai ema wang hian a hun lai chuan rampum ti atling hial nia soi ani hi ani an soi dan phei chuan thil thleng be chana siam film tun chuma kanon recap tur hi tlang zar ani khan film director chuan khati hun laia thil tong chungkwa te kha en turin asoma anthil ton vel changin kum enge mozat liam to ma se anthil ton le engkim mai chu a phok chwa chian ema wangin an hlau thar le viau nia soi ani bokani ole engpo ni se kan thupui tak lama lu chan to ang o met hi kan survey mek ni in adin mun a chato lo le a damdo in li an in kar chu karton fo angai china wangin le damdo in le anin in kar chu a hlat tham ema wangin an buai chin le a hau tak chu thushana loda ta po ni ila akong thuilu lai lutuk hi damlo chak vak to lo me chuan zo vak to lo bukin a chau zwal pha chin ni te po in alang hei wang hian damdo in nai deuh hle ka in lwa tur an dabru deuh reng chin meta damlo na hian an chung kwa chuan an nei zong deuh tho seng to in neya loi pu an nei to lova chu wangin in lwa tur pu anuam le cha ti velam ai chuan atlom an mel top mai ni chuta an van nei siamin thlan mual bula chuan in ruak tlom te alwa tur an huta hlau mai a location chu fu vak lo ma se in chu alen chat ba ka atlom ema wangin ton shiat rap thak le chi bai zz an nei don ani ti reng chi hau lovin in swan lu de rum an tum zui ta ni an room tur te thlang felin met chuan in hnuai basement a om chu a thlang vel thar room chunga chuan kong ka puilian zet omin an hong thei der lo le ngal nu ber chuan in chutify in chhuat te chu an not vel sura metala chuan anu chhuat no mek chu mudik lawin thisen not ang dewin a muchanta a hnuwa ero pa ngai vele mayin a muswal satlia ni in angai mai ma se zinga chu asiam lai chuan do kana a plate da fel sa diam to te chu an om na ngai a bok an lo om le zel mai hei po hi cancer treatment side effect a ngain an langai thu tak chuang lo ma se zana chuan mu mang mak tak anei chhun zom tatlat mai arum kong ka hon theilo chung chu mu in mi panau pang pakhat bula mi patar mit bun chuan do kana mishing mu taksa chuan engemo aloker mual maya an mitlang kom te chu a hlep thla hloi bok atuk zinga chuan maktak main basement a kong ka pui hon thei reng lo chu lo hon thei ringot to in an han en chian nak chuan mithi ruang zaina autopsy room hluyani tian chethiam met chuan zana amwanga a mu room ngei kha ani ti chethiamin mitlang kom hle thlak na man ruwa te po kha alo om thlapani pa ber po in mithi da na morg room mani ti chethiamin alwa man tlom em chan te po kha a chethiam wai chan anupui fanau te bula chuan anin lwa mek chanchin ni oma arin chu soin mithi vuina hun hlui ni a sha thu te an sum le pai din hun a that ri lo ema wanga film khur taka omri angai don thu te nen lam chuan a shil fai kel choi don an chong chai lai chuan met chuan thil mu mak tak anei le ta amumanga a mu mi panau pang bok kha mu le in a chut na chu a kut in kai ve thawa an om lai te chu a mu ta wai mai ni athil mu chin mak tak chungchang chu a farno shilin ani la chuan a oi saklo na samai bok si chum khat chu a in enkol chin na damdo in lama chuan pastor pakhat thlasang om ngei ring nen chuan in hmel sha thlawin ani chuan engemo I mu ani pon midang chil velo a chaber a chan chu tu man an oi sak don chuang lo chi ani tia shilin mamo na inei takin ti in a phone number chu a pe zui bokani
ma se met chuan thil mak le chi bai om tak tak atong chho le tamol mol mai anaw ti ne na anin bi ruk siak na lama mok ru ma chuan lutin ruang lo mu chup mai chu muta an la chi ang shut shut zui reilo ti nuwa chuan ruang ho chuan ron zim phui mu pin achan puina an ron ngen ta chuwa chuwa mai meta hlau lu tuk chuwa tap chuak hial achung te ho an ron thlen hnuwa ero engkim chu pa ngai le veksi in achung te chuan athil mu ang chu an hu ve theilawa ngain pastor chu ambetaringot pastor chuan thlasang te chu hlau om an ni lo thu shilin I mu tura an ron in lar chan kha I sha chwa zok angai ani hlau mi alavin ma chon la chuan an kian san ve mai che in karing ti in thuron na pe a zana chuan meta hlau ange nge yin thlasang dum zet mu nuam lo tak mai chu aron in lar le tange met chuan a hwai sen na zong zong som khomin dor tumin enge ni idu atia ma se chan na eng ma mu chuang der lo achung te ho an ron kal mek phei chuan chair zong zong te chu kong kabula an lo in tiang ur maya mok room kong khara chuan hamna hnu ma om chup bokin meta kutla chu alo thina samai an fa panun zemak takawang chuan anu le pa ba ka a doctor te chu an mang ang hle a adin mun chuan hiam lam apan shet shet zel ni in an ngai tlang bukani chum khat po chhun pachanga meta naw te chu in biruk siak le in mi panaw pang jok chu ruang hal thin na bom chunga chuan alu ta thar maya ma se hnung lama chuan ruang huthutin a hlau hle a hun taka a u me chia in aron chan chuak man sha mani chuti mek lai chuan in chung lama om me chenaw pang te chuan chuat rap chim palin a u te ho an ron lang le ngal chuat kwa chang chuan thil hlui thahnem tak hai chuak nualin thalak hlui le rap thlak tak tak atel nual bok mi panaw pang pakhat ka achanga engemaw rap om tak ron chuak lai te chu ni nuain metan chiang le zwal zo ka thalak hote an en chuan chu mi panaw pang te chu ami thla le amumang lama a mu chin mi panaw pang nge kha ani ti sha in unbox hai chu achangla chuan mitlang kom hle thlak sa alo la om cheu zui ngai thataka om zui chi ya ngai to lovin chu in chan chin chu chiang le zwal zo ka shatumin library lama ankal zui tani document chhanem tak hai chuak thein chu in mithi vuina in ni chhian nei tu chu ekmen ni in ani hi metan a mu chin mi patar mit vu ange kha ani bokani ekmen chuan thil a chil le buai pui chin chi bai zet nei bukin mithi to te chu biak po theya control chak na nei tlatin psychic research ane china chuan meta mu chin mi panaw pangte po kha ming chu jona ni in ekmen ril ru ang tho pu ve mi ani bokani jona nen chuan chang dunin ti lo lo anti dun china mithi to te chu be pop thein anin soi hial chin chutiang chuan ekmen le jona ba ka an sangoi zon pui te chuan mithi to tharau biak po theina ni an soi sions chu nei ho chinin chum khat phei chu ekmen le telve midang pali te chuan an thi pha hial nge nge a jona chia chu adam chuak tani chuta chapa thil thlen hnuwa changa reivak lawa chuan kong zau tumna awangin thlan ho chu son an han tumale ruang za chuang zet te chu an bo tian she chuak le tabukani kuang chunga chuan ruang aya sathaip chunga leida alo om hung ringot mai ni met chuan amumanga a mu chin ruang te chu ekmenan psychic research anei nana aru khom te nge ani ringin pastor bok chu bia in achan puina angen le tani pastor po in ekmen chuan evil na chromatic spell ti nan ruang ho chu aker chin ti chethiamin mitlang kom hle thlak tam tak a mu nu phei chuan chung tharau ho ha dam theilo chan chu nianga in chung ruang tam tak te chu inbor khoilai emu chuan da that nge ani ring bokin chong chai rual arot zui tani ma sele chutia ruang ha dam theilo ho tana an han chong chai don lai tak chuan met chuan ami thla in mu chak omlo tak tak a mule ta wai wai mai jona omdan le athil ton mu nuam lo zet zet te chu mule wai wai in
aka achanga thil maktak chuak kang lai te chu muta zelin meta chu ache boy chanta anu ron lu che in pastor chu aron haw ngal ton tona ina changin achwa tir ngal makbok zanlaya chuan meta chau nilo achen puidang zong zong te chuan thil makle chi bai om tak tak antong ve chanta afar nu ruma chuan sawatam tak ron thlok lut hul hulin anu po in mi thi ruang mu nuam lo zet chu mu ve ta a apa zurui hola chuan hlawa wanga anu pui fanau te light on en twar chu ngai theilovin light ho chu a voke ta vek maile ma se chu ti chung chung po chuan bulb tel mi alawin light ho chu an ron eng ta zok zok maya an hlau ru tuk chu an tom khom vek mai nu bermang ang po in pastor chuan achan pui thei nge be sein apui na chu angen vele tange nge pastor po in chu en kwal velin ashan chan tur omang te chu amel kwal vela chu ta le in chunga ri thei zong zong te chu rita chu a chu in kongka te chu vuan tu om der silovin a in votak ngek mai ni pastor chuan ruang hal na box nuaya mi thi wap lo om khom chu mu in chu nge chu ashan chana ngain uluk takin a phone chamol mol chuti mek lai chuan in chunga chuan thoma tamin mel mu nom lo ho po anron in lar na sa hle ma se po na achwa pui nuwa ero chuan thom le thla ho po chu re ta duakin chu nge chu in shan chana chuan ngai nget me in an tho huai ma se in lampana homek pastor chuan nuam lo ti ruk riaw na nei hin atu khum lam chu azadeu mer chen dar thlanga chang chuan mi thi ruang kang ut dum huam chu mu thein ani hi naw pangte jona thla nge kha ani bokani thil om zia chu khatia sion santi laya ama ti lo ho an kan hlum vek nu khan 1 minute hi tur chuan thlasang hawin an kian sandon hau lo thu shilin tlan chengal turin acha a asoi ang tak takin thok le khata in chu asang na sangal lia engkong ka ma chu hon theilovin banga te chuan ruang taksa an ker noi te chu aron lang ta pop pop mai ni ruang hal na bom chunga chuan lut ve rokin chuta chuan anung chungin akang hlum zui ve ta ni chuan ani na taka chuan jona hi in shan burbur chan bulpui ber kha nilem lo bokin atharau achol hadam thailo chan ber chu ina tangtlat tharau tam takte chu achwa zalen du wangani chutiangani taksia chuan jona wap lak chhuani hnu po in soifi angai na omlo khopa thil makle chi bai om te chuan metle achung kwa te chu lakian san chuang reng lovin in an ei tur nei fricha anda chadiam te chu an chehing le ta vek maile afarnu in bua lai te chu a in zar hle na parda chuan a hlom hlum lo chau bokani metla chuan a taksa te chuan ruang ho tak saker kwak chuk ang chia khan enge ani ti pon share lo horop mak pui te chu a share lo karin alo in ker ko ve chuk bokani damdoi ina kalpui ngalin cancer shik chu atak sapeng danga po andar na sa to hle ti shat cho ani le ta zel doctor po abe dong hle a zan in po hi adai to kherangem engma shat ani to lo ati tol mai ni meta be dong po in sheipui chu in basement lama akal ngal banga chuan engemo tak a om nge ringin bang chu a chek chanta chuta le rei po la chek man lawang tia chuan thlan mola changa ruang za chuang bo anti ngei mai ho bang phena lo in beng tlat te chu an ron tla hlom ta top top mai le ni engemo zat heng ruang zo zai nen hian room an lo in chom tlang reng ti na ni a tiril chu fan ve du khopang le hal tuma in buat sain a hal al zui ta hlo mai thalak hlui le mitlang kom hle thlak ho zong zong te chu haltel vekin room bang vel po muan nuam lo hle chu mai ni lovin rei tak chung khung be tharap ompui ho chuan rondin hwal khupin tal chuangai na om ei lovin an zim to tamup mup mai le anu mang ang chu rontlan lut ve in meta chwa kwa ngal chot chhuana kong kalam chu akan vek to awangin anu mang ang chuan thil mak be sein achong chai zui mol mang an na vor to pachanga no chong chai na chuan pathian beng athleng ani nge yang
chung thlat chaw lo ho pawh chuan kian san zai rel ve ta in a hun taka kang chhel pol an ron thleng ve bawk maktak mai in he chiat na thlen hu hian meta cancer chudam ngal hmakin an chena in chu sak that zui ani a voini thleng hian engthil danglam le chi bai om lamma tong an om zui tamia lo bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole